Ole kan channel a kan lo lom le vek chewa ti chuan hei tun chuma hianin Mizoram IO tour Miss Universe thlan na tur ata na Mizoram IO tour hi an thlan chwa chungchang kan ngai thladona ti chuanin kan ngai dan te po comment section lama te po tar langila Mizo Nula te hian Miss Universe perform tour hianin kan tling togin kan sha em kan thei ve tu alom kan ti nge enge kan ngai dan te po comment section lama khanin tarlan ve ka thiang ani ti khashia ila tin kan video te like le share te min lauti sakle chau bok don nia Miss Universe Mizoram Atan Lunglei Nula CG Entertainment Board saya India Ram Ayo a Miss Universe tel tur thlan na a Mizoram Ayo turin Roneihpuii Lunglei chuak tuna bongkon aizola khosamek chu thlanani Benjamin Lalming lian hnialum fanu Reverend H Killoya tununi Miss Universe Mizoram Grand Finale chunimin khan Emerald Hotel aizola neyania Roneihpuii Mizoram IO tura thlanni in Miss Tourism India 2023 Asmita Chakraborty chuan Miss Universe Mizoram Crown a khumtir Roneihpuii September thla a Mexico a Miss Universe sangni somni pali nei tura India Ram IO tour thlanna a Mizoram aya o donani Gilbert Rentley